mi cheno pang pakhathian no pang thon thu darkness height si alo chira dilkama cholbuk omnam huna chuan chia to na Rapthlak taka Thleng ani ti chu hai ruala ni lo motor pakhat chu chi ani ti hriat takhian on takhian alo dinga reason noya chuan tape recorder hi lo langin abul loka chuan thisen hi alo luang zui maya motor dang pakhat cheto tak chunga hian reipui thisen kai noi mai hi alo lang thei boka chu mai cheno pang chuan a thon thu chir lai chu chir chun zom zelin asin chu arun in thlaka chuta chuan chai chim eng thil ma hlau lo hi a oma nikha chu chau ak hi akenga chu rong kalin thim hlom zia chu ron hrila chun enga chuan thim chu abawa ma sela khoilai hmuna po akal thei thu chu aron hrila mi cheno pang kai lai chuan hele khabu dakne chai chi motor chunga chuan alo chir meka anu laurai le anaw mediterranean chuan lake house lama chol mang tur chuan ang kal do na phur po chu an phur tlang to hle maya apa so na po chu an ruala kal tumania ma sen na thilawangin an rual chu na kal le thei don lawa hemi wang hian anu laurai chu alom chi lawa ma sela apa so na chuan zan lama alo kal tur thu chu anu chu hrilta ka chuan anu ho chuan an pathumin lake house lampang chu an pan ta ni chutia motora engmo chen an tlan hnu chuan an kalna tur gate kongkhar pui chu an wathlenga hun rei tak chung hon to lo ti taka laurai chuan chu gate kongkhar ta la chu a hong thei hau lo maya heti la hian an hnung lampanga chuan motor pakhat hi run dingin mi pakhat oina an ti chu arong kala oina chuan ron puin gate kongkhar te chu aron hon saka anu fathum chia chuan kalan tumem ni ti chuna zota laurai po chuan thataka lo changin zan lama apasala lo kal tur thu chu hrila oina chuan kumtin chulai hmun chu an tlo thin thu le laurai te chungkwa chu ala hmu ve ngai lo thu te chu an soi luama oina chuan an kalna tur hmuna chuan chungko pakhat an chen thin thu le an fapa joni chu bo thu le an hmu zo tak lo thu te an ril runa chuan chulai hmun chu hralin an lo le to lo thu te chu laurai chu a hrila oina chuan mai chhlang pathum che mai an ni ti a hmu chuan atung kamatang chuan angai tu dewani ti chu hriat theia an har satna aron puya wangin lom thu te chu hrilin laurai te nu fa ho chu angkal na tur hmun lampang pan chuan angkal zui le ta ni an chol man na tur hmun lek house an thlen chuan kailai le medi te chu hlim tak chuan infem tur chuan an tlan kual nga la laurai chuan an bungrua te chu hlang thla in chung lampang apan don chi tia chuan apasal chuan aron phone a sona chuan chhun lama an ruala kal theilo wanga poyati thu chu ron hrilin afa ta tan chuan thil ron kena tum thu chu aron hrila laurai chuan artui thei hil thu chu lo hrilin lo keng tur chuan ati boka sona chuan music box le teddy bear chu afa ta tan chuan alo lei sak meka laurai chuan a phone chu motora chuan da in chung lama chuan a thil ken da tur chuan a kal zui ngala laurai chuan a fanu medino telem zombidol chu a keng tel boka in chunga chuan bungrua te chu da felin in chung room tuk vera tang chuan a fa te chu khoya ngen omti chuan an ena keili le medi te chu pipua chuan hlim tak chuan an lo uai du na a fa te pani hlim takan omani ti azuk mu chuan thlamwang tak chuan a thil ti tur chu a tho chun zum le ngala laurai mu lo lai chuan a fa te pani chuan anin fiam na keng loka lazai sen loin thlung chu mu in chu lazai chu an zui zela engmo chen an zui nu chuan mun pakhat mun danglam tak mai pakhat hi an wa chung kai nul maya chuti engmo chen an bo wang nu chuan kailai te unau po chu le khausa chuan an ron let vele mai boka kailai chuan akuta chuan eng thilemuni hi ron thukru in rawara chuan ada tha a laurai chuan eng thil nge ni ti chuan alo zota kailai chuan apan surprise na turani thu chuan anu laurai chu lo changa laurai chuan afa te panhi mutma chuan thon thu chu chir saka mase medi chuan amuta chua to thu chu soin anu thon thu chir po chu ngai thla to lovin amut sana laurai chuan kailai tan chuan thon thu chu ala chir chun zom zela laurai chuan lekhabu phek le lampang an keu chu lemjek dang lam tak mai pakhathi alo oma afanu hna chuan aziani emti chuan an zota kailai chuan an hmu tirpuwa a om to thu chu lo hrila chutia thon thu te an chir zota ka chuan laurai chuan afanu te pani chu khuma chuan mutirin in hnuai lama chuan a chuk thlak sana hetia room hnuai lama omlai hian hei inan phone da chu a pasal chuan ron phone in laurai chuan motora phone da dei thu te chu lo hrilin engmo chenai biak nu chuan in chung lama lu le tum lai tak chuan an omna bul thing hun thim zinga
mi hring ni om tak kal lai hi awa hmuwa angai chu tha chi lawa chuti rualin thil hmusual pal mai thei ani ti hria in chung lama chuan ngai thazan lo chuan a luta laurai mu hil lai chu afanu kai lai chuan rong kai thavin a unaw nu medi omdana dik lo thu chu ron hrila laurai chuan manhmo tak chuan afanu chu boipui ngala heti lai hian medi chu aron luak chiam maya laurai chuan manhmo tak chuan tifai turin bathroom lampanga chuan a hruai ngala medi chuan a hroka chuan engthil muni atan thu chu anu chu hrila laurai chuan manhmo tak chuan afanu hroka thil tang chu an la chuaka lekha them ni om tak hi alo nia a chunga chuan hello ti hi alo in ziaka laurai chuan a fate bula chuan chhun lama engthil ngen ei ti chuan a zota hunkal to churun langle le in keili le medite chuan hruisen kha zui zelin dokan pakhata thingpui le cupcake pahnih lo om hi an va hmuwa chu thil chun va hmu chuan lim tak chuan an va pan hnaya medi chuan ai tur hmu chu a ei ngala keilai chuan ei tamai lo chuan apa pe katan ti in lama khan a kenglet kha alo nia laurai chu manhmo tak chuan tho chuakin afanu keila in apa ta na athil da that chu a han ena a chungan keu chu goodbye ti hi alo in ziaka chu cupcake ka chuan tura omani ti chu a hrethiam zui boka ngai that lo na hlir chuan laurai chu tuam ta ni in chunga phone hmang chuan 911 chu biak po mai chuan tuma ma se chu phone landline chu alo thidai mai heti lai hian in chunglama chuan thomna zet mai hi arun oma lau thong tak chung chuan laurai chuan chauka chemte chu la in chung thoma hriat na lampang chu apan chowa khatiang khopa thomna ron siam tu om angkha engthil ma chu a han humi lawa ma se medino telem wrapping paper a lawin tuam rengot chu a han hmuwa laurai ngai tuana chuan toimani misual chu an om mek na in chunga chuan a omani ti chu a hrethiam ngala lau thong tak chuan afate bullama chuan tlan thlang halin rang taka chu lek house chu an chu asana ngai thu chu hrila manhmo tak chuan afate pahnih nen chuan an motor da na lama chuan an tlan pheya heti lai hian engthil muni hian an motor dar thalang chu aron vom ke chuai maya an hlau le an phuna salutuk chu anu ho hian an tre tur mai ani reipon tlan ma chuan an motor ke chu thlonin kongsira thingkung chuan suwa van nei thlak deuh maiin hliam nei lovin an him thei hrama an ma ni ti boi tu hian an tlan chedona ni ti hresa in an motor ke kil na chu alo her thlon vek mai hi alo nia ti ngai na dang om to hek lo le an tlan chiat san tak lek house lampang bok chu manhmo tak chuan an pan leya kongkhar te chu kalin lau thong tak chuan an oma heti lai hian medi dam lo chu a zual deuh dewa hemi wang hian laurai chuan adam doi tur chu la a manhmo luata a thlau zo deuh ti le ngala chutia fanu dam doya pek lai chuan an tuk ver kongkhar chu aron rile ta kau maya lau thong deuh tak chung chuan laurai chuan parda chu wa honga tuk ver dar thalang pon lampanga chuan an chung ko thalak chu alo in bela laurai ti lo midang zong chu an hmai chu nasa tak mai hian alo in thai rang nuai maya laurai chuan afate pahnih chu in chunglama chuan a hruai chawa heti lai hian medi chu athil eya wang khan a chaw zualin luak te chu aron luak leya laurai chuan chutian om top chuan an chunga thil thalo taka thleng theini ti hre in tranpui na zong tura chuale mei chu ril ruka heti lai hian medi chuan pon lama chuan apa om thu chu aron soi chuaka laurai chuan pon lampang chu tukver dar thalang atang chuan an thlira mi pakhat hi thimzinga hian lo dingin aban chu ron veya ma se engma soi lo chuan chu pa chu akal bo le ta dei maya laurai chuan apasal sona ni lo ti chu a hrethiam zui ngala afate panhila chuan an thil ton mek chu an hlawani ti hriat takin anu hne na chuan engtika nge apa chu arong kaldon ti chuan an zot sek maya atopa chuan sona po chu ron langin lek house kalna tur gate pui chu ron thlenga ma selowin kaltlata wang chuan an chuka chuta lekhathema hian min zero ti hi alowin tara anu puile fate chuan an surprise na ni tura chun nga yin lau thon na po chu ala nei hran lova sona chuan anu pui chun phone thori le rumri rap omzet mai chu a hreta tlat maya ti chuan lazai chu zui zelin anu pui chun phone le tun tum chu ama o chu phone le lamatang chuan a hretlat maya churi ron chu na la chu a umna tang chuan a hla lo hle ni ti po chu a hrethiama a malok thim zinga chuan anu pui phone hi dokana hian alo oma abula chuan
milim pali le ti set hi alo om khoma chutia makti taka sonan a hma thil omai en lai chuan a hnung lampanga chuan mi pakhat mai tuam hreipui keng hi arun lang theia lake house lama chuan laurai le afa te panhi chu an run langa an om na in chunga chuan ke pen thom hi arun oma an hnu dawa chuan kongkar pui chu an run chum rilea chuta an pa o ngei mei chuan laurai churun awa chuta zet chuan sona chu arun thleng ta nia nga in an hlauna te po chu azia da huaya vim khur tak chung chuan laurai chuan kongkar pui chu wa honga a pasal ozong mutur alo om tlat lo hrui hian tape recorder chu lawin khain a pasal o chu an lo play mai hi alo nia chuta an hmu reng lai chuan sona ruang chu an ma tak mai chuan arun tatla a an thil hmu chuan a bara khain laurai chu atrap ngal hom maya chutia laurai atra tak chiama chuan afa te panhi po chu ponglama chuan ron chua chun tuma ma se rang tak chuan laurai chuan afa te panhi chu in chung lama chuan roi lut ngalin an pa ni lo thu chu hrila chutia hlau thong takan omlai chuan karen la chu aron la thim dei zui laurai chuan chemte le flashlight te chu la in afa te chu hruain chulai hmun atang chuan chua chun tuma ma se pon an va chuak chu no pang thon thubuwa lem ziak ang chi khan milim te chu tual thatupa chuan alo uai tira chuta laurai te nu fa chu artui hian aron vom le chiam maya laurai hian apasal kha artui kha chania khami ngei khan aron vom ani ti po chiang viau mai ti ngai na dang om hek lo le laurai te nu fa chu in chunga bok chuan an tlan let lea chumi sual pa chu aron lu thailo na tura ti in kongkhar pui te chu furniture te chuan an han dawa keilai po chuan ponlaman thil hmu chu lemziak bumi ang chi kha ani ti chu lo hrethiam ve buka chik taka an han ngai tu le chuan chu tual thatu chuan chu lemziak bumi ang chi chuan thil chu azui ani ti chu an hrethiama chute in hnuaya thlamuang lo zetan omlai chuan tual thatupa chuan amilim siam pakhat chu in chunga chuan ron vom luta an hlau lutuk chu in chunglama chuan laurai te nu fa chu an tlan chawa chuti mang angle beidong takan omlai chuan laurai chuan ngai tu na thar chu ron nein apasal motor chabi chu an la thei hlawani chuan chulai hmun atang chuan him takan chua thei chu ringa aril ru chu ti pau khau luin apasal ruang chu zukdapin motor chabi chu amu chuak lo maya chute in atanga chuan tum vel lai chuan in hnuilama chuan thom chu aron omle tlat maya laurai thinrim le beidong do to chuan an chungkwa chu kalsan tur chuan an tia heti lai hian lake house bula chuan motor an tlan thom hi aron oma chun laman mani run puitu oena kha alonia oena hian sona kar kha lo hmu in thil dik lo eng thilemoni oma hria in angai tu chuan aron endik hi alonia laurai chuan misulan omani ti chu hriatir tuma mase a auna hriat ma chuan chu misul pa chuan oena chu an hmu reng lai chuan a chek luma reilo ta chung beisena sang takan lo nei ve po chu thok le khata chembo chuan a om zui le ngala chutia beidong taka in hnuai lampanga an chuklak lai chuan medino telem le khabu kha dokana hian alo om le ringot mai buka chu le khabu chu laurai chuan han kevin lemziak thar hi alo om trek maya lemziak atanga alan dan chuan he tual thatupa hian an chungkwa chu tha chimi vekatum dona ni ti chu alang chiang ta viau mai he thon thu in tran tira kaila in le khabu chira thimhlo om taka soi kha ama nge hi alo ni melani chu le khabuwa thil lo in ziak awang chuan laurai chuan afa te panhi chu chulai hmun atanga tlan chu pui chu atum le ta ni laurai in kongkhar pui hong chi tia chuan tual thatupa chu kongkhar pui bula chuan lo ding in afa te hmu reng lai chuan laurai chu anuk bo zui ta ni kelai te unaw chu mang ang tak chuan an aw du na ma se ti thei chu an nei chuang der si lo keilai te unaw chu mang ang le thlabar tak chuan in chunga chuan an oma misuala ka chuan invent chu an tum ve veu ni turani chemte te chu an keng ve a heti lai hian ponlama hian music box hi arun in play ya an pa sona chu aborala ni ti hreve hek lo le an pa ni chu ringin music box rik na lampang chu lau thong tak chung chuan an zuk pana music box rik na an zuk thlen chuan motor chunga chuan mihring tu ma hi an lo om lova heti lai hian motor hnung bom chunga tang chuan thom hi ron chuk le in an va hong chu anu phur hloma lo om reng chu an va hmuwa an chemte kena phelan han tum lai chuan tual thatupa kharung kalin laurai chu puma chuan aron vita keilai te unaw hlau lutuk chu in lama chuan tlan le in khum hnuaya chuan an biruwa
heti lai hian tual thatupa chu man mo lo zet mai hian in chung lama chuan rong kal chovin an bi ruk na khum chunga chuan aron thuwa tual thatupa chuan no pangte bula chuan a hmingte chu soin a chanchin te chu hrila ano pan lain an ommek na ina chuan a omve thin thu te chu keilai te unau chu hrila oenan no pangbo laurai hne na soikha he pa nge hi haloni he le khausa chol Hmang Tura mi rong kal te chu uluk taka alo thli thlai thin thu te chu soya chung no pang panhi te bula chuan Jona chuan an le khabu chia thin darkness heights chu ama ziani thu le ama chanchin ani thu te chu hrila chuta thim hlo om tak mai chu ama ni thu te chu soi boka tol thatupa Johnny chuan chloroform Hmang chuan chung no pang panhi te chu ni ko hrelo chuan siamin chulai hmuna tang chuan ala chuak zuia jingkwaron vara milim ho chuan milim hovin do kanan lo kil lai hi alo langa tual thatupa Jona chuan chung milem zinga pakhata chuan sona mitle ban tak tak te chu alo manga chung milem danga po chuan sona te chungkwa taksa peng chu man kim vek chu tumani a thil ti tum chu Rapthlakin no pang kai lai te unau po chu zu atum chuang lovani a thon thu intran tira rei pui ti sen kai nuang tele thil dang lo lang zok te kha tuna thil thleng mek hi niya tual thatupa chuan motor hnunga laurai taksa tang chuan a rei pui chu an phoi chu ka laurai po chu alo la thi em lova ma se a chau to hle ni tual thatupa Jona chu amilem lama chung kalphein an mitle an taksa sei zong te chu te in chung milema chuan an taksa chu bel chu tuma heti lai hian keilai churun harin laurai chu ti har chu tuma ma se tual thatupa chu an keng loka chuan a omve renga wang chuan chet po chu a che thangam lova medila chu damtoi na tho wang khan ala har thei der lo tual thatupa chu keilai bula chuan ong kal hnain reipui chuan keilai ban churon tan chu tuma ma se heti lai tak hian motor omna lama music box chu aron ria chu vele tual thatupa chu endik tur chuan motor omna lama chuan avakal hnaya laurai i motor hnunga omkha alo om to tlat lo chutia makti taka motor chung vel a en ko lai chuan laurai chuan tual thatupa chu a hnung lampang atang chuan aron bei thut maya thei top chu aron bei ani boka rin ai tak chuan tha po chu alo la nei phiana chutianga engemaw chena in sual boi hnu chuan laurai jok chu vanaya chuan tangin a chan chu a tha zoka ama rei pui nge mai chuan a chek zui ta ni laurai chuan hliamna tak chu tur ma se a fa te tan chuan thei top chu la chu zui zela a fa te panhi chu zu khroin man mo tak chuan chulai hmuna tang chuan an chuak zui ta ni mediva hoile chuan a malok powa tual thatupa Jona let reng kha alo om to lawani ti chu awa muwa tual thatupa Jona chu hliamna tak tur ma se ala thilawani ti chu a chiang viau mai nakin zela laurai te chung ko tan hian ala hlom om chun zom zela ngem le